le ngai thletu te in vai in chibai le ve khule phul rai moi nuam em maya chuan phir unau hi an chenga an unau chuan ni tin ram hnuaya kal dunin ram hnuaya pangpar chi sang te chu an la khoma an du to kan la nga hnu in chung pangpar te chu bazara zuar turin bazar lam an pan le thina bazara chuan dor te reuh te mai an nei ve a chuda chuan an pangpar la khom sa te chu chi sang te chu bor khada da in mi te na chuan an shal ve thina ni pangpar an shalna changa poisa an mo chwa ve tang chuan an ei tur te le an mo tul dang te an le khoma lim takin in lampanin an hong le thina an una chuan an pani chawa khot sa ni in an in mangai ton em ani kum rei lo te liam ta khan an pa chuan nana khir khan tak ve na lo boral san to a pasala boral nu thlatampo ala liam ma in an nu ber po chu a pasal asuna wanga aturna chuna chat em awangin adak sa lo chak lo tel tela ani bo chuan a fanu te pani chu aboral san chui vele ta an fa te pani sofi le ma hi chau chu phul rai nuam tak maya anin tereu te maya chuan nu che in an una chuan an nun chu an mang chau ve tan ta ni sofi le ma hi chu me che fel tak mai ni in an nu le pa ten an boral san nuwa bo chuan an una chuan anin mangai thlat ringa anin ko nge em an tai madunin an che na intereu te mai po chu pangpar moi tak mai ten an che moya an in cheve zung ate po chuan pangpar chi sang rong moi tak mai te chu englai mai po chuan an par vul chu reng mai ani jing an tho ve le an una chuan an ei tur te an siam do na tuk chuan an ei zo hnu in pon lama arte chu an va pe ve le chumi hnuwa chuan bong hnu te sur dun le in an thil ti turen kim te an ti fel zo vek hnu in tui choi turin lui laman kal le thina chumi hnuwa chuan an pangpar zur tur te zong turin ram hnuai lama an pan dun le thina ni phul rai nuam tak mai te chu kal pel chelin ram hnuai moi tak asir vela lui tui lo luan dem na mun te chu kal pel chelin pangpar dam tak an vul chu na mun chu an thlenga kalkunga an kallai te po chuan anuna chuan ingkai rialin lim takin an ti duna an mi boka nu le pa nei to lo ma se anuna chuan anin mangai dun thla tawang chuan lim takin an nun chu an mang ve zel thina ni pangpar omna mun an thlen chuan pangpar te chu rong chi sang te chu an han la khoma an basket alo kha vek nu in bazar lama an pan le ta bazara an dor te reuh te maya chuan pangpar te chu chi sang an han siam dang lama a then chu pangpar bo ang ten a then chu pangpar thi ang ten an siama beng belem te pangpar mang chuan an siam boka an pangpar te chu ram hnuai atanga pangpar chi sang dang dai tak moi tak an la khom te an ya wangin an salve the thin hle ani an pangpar salbang te chu basket a chuan da le in an ei tur te an leya ti chuan in lampanin an honga in an thlen ve le an pangpar salbang te chu pota uluk takin an handa thale phota chumen hnuwa an una chuan e rong te bol dun le in e rong an bol pa chuan chuminia an hun man dan te soi dunin lim takin an ti dun thina zanria an ei zo hnu in pon lama archo peturin angkal chuak le thina archo ten pe zo hnu in bong e tur le in tur te an pe vele boka chumi hnuwa chuan in chung ba te fai le in engkem an ti zo hnu in pin dana moturin an lut ve chau thina ni anuna chuan lekhabu chiar nuwa man ti in lekhabu engemo za dan neya zanan mudona piangin lekhabu an chiar dun thina chu chuan an nuna ati fam kimin ati lim thin hle ni chu tiang chu ni tina an una win an hun phan thin dan chu ani ni khat chu ni dang ang bokin in laman ti tur te an ti fel chu hnu in ram hnuai lama pangpar te khiak turin an kal dun le ta pangpar an duang tuk te an la nga hnu in do lampanin an kal le ta chu da chuan lui an paltlang mek la in sofi chuan luya chuan lekhabu a muta mahi hanen ve mate
luya hian lekhabu alo umjungut mai nia tiin a unau nu chu a han ko mu ve ta a ma hi bo chuan ron mu ve in makati hle maya engtin nge luya son pil lova alan reng the zuk li ama khle mai lekhabu chu kan la chuak do nim ni ang kan ina kan hona nga zana kan char dun do na lum alo ti ve boka Sophie bo chuan ni e chu chu ngai dan thada kan ni titi iwala chuak wat wat ti ang tuite so nan lo len bo pal mai angi alo ti zui ve le ngala ti chuan an una chuan an pangpar bom ve ve chu da tha in luya chuan an luta chu lekhabu lian em mai chu an la chuak ta ni makdeu mai chu lekhabu chu lui tanga an lak chuan ma chi chete ma in alo hu reng reng lawa a chung te bu chuan han ke wa phe khat ma chu alo nom mia lo maya chu mai bo chu an lawa chu lekhabu chu arit em maya an unawa an choi chung bo chuan an zau lo lek lek zoka lekhabu ko ma chuan rangka chak rungin man lai horupin thil engemoni hi alo inziak bokani Sophie chuan ma hi na chuan ma hi he lekhabu dang dai tak ani don hi muli tuye tanga kan lak chuan ma si pakhate ma in a hu reng bok chi lo amakle mai chu ba ka kan unawa kan choi dun chung pu in kan zau lo lek lek mai chu ni hi a han tia ma hi bo chuan ni e adikalum he lekhabu naran ani mi alawang magic thil te poni mana ti in fiam thu ti tak devin alo zui ve boka Sophie chuan nang la hi fiam thu ilo rol man cha mai alo tia anuna chuan inenin anni dun ta bok boka ti chuan in lama an panta a enan thlen chuan lekhabu chu uluk takin an handa thapota chumin nuwa chuan pangpar ti chu zwar turin bazar lam an pan le ta ni nidang ang bokin reilau te a chuan an pangpar zur te chu an shal zo le ta a chumin nuwa chuan in chung mo chu lang te an le nu in lampan in an hong dun ta a in an thlen ve le in chung ti tu chu lang zong te chu an han thok dun le mok mo pa an tho tur zong te an tho zo vek nu in zanria angkil dun le ta a chumin nuwa chuan an lekhabu thar chu chiar hlan an nga hlel em awangin pindan lam an pana an una chuan khum pakata thudunin lekhabu chu an han keu ta a an laurin ange in chu lekhabu pa ngai anga alo ni ve reng lawa an han keu ve le chuan alo eng chuak pup maya pindan chung zong chu a eng chuak ta vek maya ni atira chuan an una chuan an hlau dun hle maya Sophie chuan mahi ifiam thu ang khan he lekhabu hi magic thil ani tak ani mai the ni ke chu ka hlau ru deu riawania jam hnuaya khan kan badale dai mai do nim ni ang chuti rau chu he lekhabu hi ang kan chunga thil thalo engemoni a thlen tir palte po a hlo malum atita a mahi chuan Sophie I ata emmoni le he lekhabu hi magic thil ani te chuan a tha hle chu kalum thil engemoni kan mamwa te po min rampui thei jok du na chin tite engma hlau tu rom lawang a chunga hian engthel nge injiang reng ni I han chiar do na miang alo ti ve thunga ti chuan lekhabu chu kevin an han chiar ran ta a phe khana chuan indu thu samang te ka ti hlor nin sak theang cheunga ma se chumi aya chuan in hun te in pek let ve angai thung do na ni ti in alo in ziaka an una chuan mak an ti dun hle maya an hanin en dun he ho a ma se aum zia chu an che thiam chi alawa chu lekhabu chuan an du thu sam in kim ati hlotlin sak the do na an ngaya an una chuan ni tin ha takatna an tho thina wang chuan an chaw thin em a zana lo ni me phe chuan an chaw lu tuk chu an che hlei thei to ngai lawa a chang phe chuan an chaw lua da wangin an hil thei lo hial thina hemi zana pu hian chun lama ni lenga na an thu awangin an chaw hle maya an una chuan chu lekhabu chuan an du tu chamti ati hlotlin sak the nge thei lo ti chu en chin an chak ta a ti chuan lekhabu hena chuan an chawna ti an hana ti chu lak yan chak turin dil an tum ta a ma hi chuan lekhabu a chuan ko chu azuk ngata
lekhabu du tak kan chawna le kan ha lu duk na ti hi khongai takin min la kian sakta che ti chuan tui takin kan mu hil thei do na ni ti in thuwa han cham ta a soi zo vele chuan lekhabu jang chuan rong pol hi aron eng chuak ta phut maya an una chuan makan ti dun hle maya eng chu are vele an ha na de an chawna jong jong te chu thok le khata alo re ta duang maya an mutalo chuak ta em ti chuan lekhabu chu da tha in khuma chuan an mu tui takin an mu hil zui ta ni an mu tui awang chuan ni danga an tho thin hunanga bo chuan an la har reng lawa ni atlang san hle to nuwa chau chuan an lo har ve chawa ti chuan an unau chuan puna angkal chuaka thingpui te an in dun ta magdeu mai chu zana an mutam te lul ve nin an harwang lawin an zoi em maya ni danga te kha chuan an jing tho reng chu an harwang tha in an tha a tho em ti tu tulang ang te chu an ti jung thin kha ani tun ruma ero hi chuan engma an ti pe lawa an tha che em jingot mai ani an unau chuan anum dan chu makan ti in angai na an shalo hle maya engma ti an pe si lawa wang chuan lekhabu ne na chuan an ti tur jong te ti sak vek tura de le mai chu an tum ta ti chuan lekhabu chu an la chuaka dokan chunga chuan da in a chunga chuan an una vin an kut chu an han ngata ti chuan lekhabu du tak kan ti tur jong ti hi min lo tho sak le mai ti in an soi don ta an soi zo rwa chuan lekhabu jang chuan rang ka chak rong thil eng tang mai lo chuak le in chung an ti tur jong te chu alo in ti zo le ta veka chu ba ka dokana chuan e tur chi sang tui mel tak mai tam tak alo in chop sa vek bokani chu chau po chu ala ni lawa bazar an zur tur pang party po chu ram hnuaya an va zon buai ngai lovin an ke chuan basket khatin alo sa reng boka an una chuan makan ti in an hlim lu tuka an zuang don tor maya e tur te chu tui ti takin an e dona chumi hnuwa chuan pangpar zuwa turin bazar lam an pan don ta ni an pangpar zur ti an sha zo hnuwa chuan e tur te le thil tang engma bazara chuan an le buai angai to lo wangin ma taka in lampanin an hong don ta in an han thlen chuan nidang in na thoklem chong ma se an chaw jok da ya an tha che em boka engma an ti be le talawa chu wangin lekhabu bok chu la chuak le in a chunga chuan an una wing ko ta an han ngata ti chuan in chung na tul jong te chu tho sak turin an han ngen le ta ni tun ruma hi chuan lekhabu jang chuan thil eng sen tak mai hi alo chuak ve thunga in chung na tul jong te chu tho zo in alo le ta an dokana chuan an janria tur e tur tui ngai tak chi sang mai chu alo in chop le diam boka ti chuan an una chuan an du tu ka e tur te anei nu in muturin khumlam an pan zui le ta ni an chaw awang chuan re lo ti tui takin an hil zui le ta chumi tu chinga an han har chu amani ai bo chuan an lo zoin an lo that chile zwa zoka an har ton huwa bo chuan khuma chang chuan an thau chuak mai be lawa mahi chuan sofi ne na chuan sofi pangpar jong turin ram hnuaya kal kan ngai to lo na bazar lama khia kal ringot pu ka be to lo ni chu wangin bazara ha mi alawa kan thlen the na turin tulai lir lekhabu ne na hiang kan ti le mai do nem ni ang ti in a han rot ta sofi bo chuan tha alo ti pui ve hle boka ti chuan lekhabu chunga chuan an kut ngatin bazar angkal na tur tulai lir pe turin an ti le ta ni an soi zo vele chuan an in bula chuan sakor tulai lir chak thatak mai hi alo le ngal ringota ti chuan sakor tulai lira chuan an pangpar zur tu te chu an dalu ta an mani po an thu ve ta ti chuan sakor tulai lir mang chuan bazar lam an pan ta bazar an thlen chuan an pangpar te chu an han zuar le ta an sha zo nu in sakor tulai lir mang bok chuan in lampanin an hong don le ta ni an lekhabu zara chuan an nun chu alo hadam sutin alo ul sam ta ama ero chu
an mani chu an that chi chu tin an zoi em reng maya engma ti an pe to lawa lekhabu chuan an na tho thur zung te in chung ti fai te tui choi te pangpar zon te le e tur chiam zung te ati sakzo vek zel to wang chuan engma an ti angai to lawani amai ro chu an una chuan magdeu mai hin ni rei lo te chung chuan an hmel an dan chu alo dang lam chu ema an lo upat mel to hle maya chu an una po chuan she thau ma che hadam taka an nun an man the wang chuan chu thil chuan an ril ru ate boy chuang lawa enga tan ma an ngai chuang lawani ni kha chu an una chuan anin ko da chuan an thu du na sofi chuan ma hi ne na chuan ma hi tu na chuan engma thi pe kan nei to chi lawa kan tha che em to mai chi chu wang chuan lekhabu ne na hian in ro pui tak a chunga chia hlo tam tak umna kan dil mai do nim ni ang ti chuan engma kan tho angai to lawanga in nuam taka chia hlo ti tho cha ringin kan der do mai do na lum atita a mahi po chuan ni e chu rut na thada kan e chu tuna kan thil dil tur hi kan thil dil tom na ber ani to bukanga he lekhabu hi khoi lai hmuna emo kan thuk du dai to do na nia in ro pui taka kan che na thuk tu tur chia hlo tam ta kan nei bok chuan mamo na kan nei to don chuang hle nem alo ti ve boka ti chuan an una chuan lekhabu chu an na chuaka a chunga chuan an kut an han ngata magic lekhabu in ro pui tak a chunga chia hlo tam tak na min pero ti in du thuan han sam le ta a an choi zo ve le chuan lekhabu chang chuan rung dum eng tak mai hi alo chuaka rei lo te a chuan in ro pui em mai chunga sofa man to le moi tak mai chunga an una chuan an lo chuwa an kyang vela chuan chia hlo tam tak na thokin an lo phu chuaw mai bokani chu in chu aro pui an satlia mai lawa rang ka chakti diamond te le silver mang ti amun din reng chu chei moi vek ani wang chuan amoi em maya amai ro chu in ro pui taka an du thu cham ang nge chuan to ma che an una chuan an lo lang tar le zwal thu in engma ti chang na an nei to lawa nun nuam tak mai nei to ma che chu nuam ti na an nei to chuang lawa choi do kana chuan e tur tui nai chi din reng tam tak in chuma che tui ti takin an e thei to chuang lawa en kim mai chuan a ti hlim zau to lawa an una chuan da thlang ma a ding dunin lung che takin an chap dun ta ringota sofi chuan mahi lekhabu hi an thil en kim min pena a kan thil ne zung te min lak sak ta thung ni hi ti in chap chung in a choi chuaka mahi bo chuan ni a di kalum lekhabu a thilin zia khatuna chuan a zia ka she thiam ve ta chi ani kan thil du thu cham te min pe thei ma che kan kum te kan thilen kim te min lak sak ta thung ani kan duamna le nawmsak kan du luan na in kan mit ati te la tuna chuan thil tam tak nei to ma ila kan du in thei to ma ila kan hlimpui thei to chuang chi lo chu ni hi apoi ka ti eng ka va hanen chir takem ati ta vong maya sofi po chuan ni e ma hi adi kani tuna chuan heng thil hi engma ka du to lo amma kan nun danang kha nei le ka du zo kani local ru ti te lekhabu hi ke ni la luya khan iwada le ti ang ti chuan amma ang khan kan le the ma na adi ta a ti chuan anuna chuan lekhabu chu an la a sakor tulali ran da in lui na lampan chuan an kal chuak ta ni lui an thlen chuan anuna chuan lui kama chuan an ding du na lekhabu chu an ko chuan an chel dum ve boka tuna chang chuan midwam le nawmsak na thlahlel mi tak kan le tu ngai lawang ke mani ku thorim rang nge yin kan kho sang na tur chu kan ngai to le to do na ni ti in voi enge mozat an sei dun ta a chumi nuwa chuan anuna chuan chu lekhabu lian le rit em mai chu an lak na luya nge chuan an pai le ta ni tui chunga lekhabu an han pai ru ve le chuan choble chilin tulai le chu alo bong ngala an mani po chu amma ang khan nula mel thatang mai an lo ni le ta a an lo risel le to em boka
an hlim lu tuk chu an kwa dun ta vong maya an lom mawang chuan an chap nun hiala tuna chuan zakor tula lirte magic le khabu te thil ro pui dang engma nei to lo ma se an hlim na te an thlamwa na te chu an nei le ta thung ani ti chuan ni danga po an lo ti thin da nangin kut in sui rialin in lampan chuan an hong don ta a anin omna an han thlen chuan in ro pui takha alo to lawa chumi aya chuan an mani in tereu te mai pangpar moi takina a hwal vel chu alo le reng to maya Sophie le mahi chu an hanin ena an mi dum varvara ti chuan lung oi takin in chunga chuan an lu don ta a taimat takin an in chung te chu an han ti faya an ni tin na chu lung oi tak le phur takin an thok cham le ta ni an thil tuna rang chuan Sophie le mahi chuan thil poi mo tang maya an zer chuak ta a duhamna le nawmsak tu luat na hi min ti chetu ani a kan hlim na te kan lung oi na te kan thlamwa na te min lak sak tu ani a thorim na le taimak na ero chuan ha cholna thlamwa na le lung oi na min pe thin ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho liang u sam number som thum pasari na chang som paruk na le som pasari na thu hi kan chiarange mi fel thil tlem ti nei chu mi chuak sual thil tam tak nei rei rui a chuan a tha zu ka ni mi chuak sual ban te chu ti tle in a don chi a mi fel ero chu lalpan a chel reng thin lalpa thina kan nei la chuan kan thil nei a tle mi mo a ta mi mo kan hlimanga kan thla amwang do na lalpa nei tu tak ni tin ama reng chuan engki ma lung oina an nei thin chuwang chuan thil dang zonga hin lalpa i chuwa hi mangai la apoi chui hlau takin kan thil ti pianga aro puinan engkim ti thini la ti chuan kan hausa emo kan ri the emo thlamwang takin lung oina nen kan ni tin non kan mang thei tu na ni